kan la nei tlem hle a. Kan thlen san ber pawh Femina Miss India inelna kha a ni mai a. Femina Miss India inelnaah kum 2070 atang khan active takin kan tel ve tan tih la kan sawi sual a awm lo ve. Femina Miss India Mizoram aiawh chhuak hmasa ber hi kan Miss Mizoram kum 2070 Rody Vanlalhriatpui kha niin Femina Miss India kum 2070 ah khan top 15 laiah inhlangkai vein Miss Popular leh Miss Talented Mizoramin kan hum haw thei a ni. Kum 2070 ah Lily Darnei Miss Mizoram kum 2008 top 5 leh People Choice winner pawh lo ni tawh tel lehin ani pawh hi top 12 lai inhlangkai ve lehin Miss Iron Maidan leh Miss Fashion Icon a rawn la haw ve leh bawk a ni. Kum 2007 kha chuan Mizo Super Model zinga kan neih that ber ti theih hial phai lamah pawh sul hnu nei tha filawr lap Lalnunthari Nunui rual lengin Mizoram Iron awl in Top 12 mai bakah Miss Fashion Icon leh an ngaihhlut em em Miss Congeniality a rawn la haw rup mai bawk a ni. Kum 2020 ah Lalmuansangi Varte Miss Mizoram kum 2020 top chhi telin placement hmu zo lo mahse Miss Glamorous Look a rawn la ve thung a ni. Kum 2021 ah competition a awm lova, kum 2022 ah Lalramhlui Sailo Miss Mizoram kum 2020 top 5 telin Miss Beautiful Skin a rawn hum haw ve thung a ni. Placement erawh a hmu zo ta lo thung. Chutiang bawkin kum 2023 ah Silal hmangaihzuala telin vanduai thlak takin ani pawh hian placement min pe zo ta lo a ni. Tihian a zawnin Femina Miss India ringawt pawh hian kum thum lai chu Miss India inelnaah pawh placement kan hmu zo.